Kan hostel ziaktu Tony Ralte, Maggie, Maggie tia min ko thawm bengchheng zet vang chuan ka inbeng kang a, light chu ka on a, ka roommate Dingi pawh chu a rawn harh ve nghal a, kawngka chu ka va hawng a, khur zawih zawihin Nisai kan room dawt chiah mi chu a lo ding a, a mitmeng chu hlauhna hlirin a khat a, a thlan a tla hluam bawk a, Lo lut rawh, enge thleng a? ka ti a, ka kai lut nghal a. A lo thleng, a lo thleng ta, a ti ringawt a. Engmah sawi tawh lovin a hmai a hup a, a tap ta tlawk tlawk a. Mak ti zetin Dingi nen chuan kan inmelh tawn sek a. Room atang chuan ka chhuak a, Nisa te room ah chuan ka va lut a. A roommate Sonali chu kil khatah hian a en ngai enin a lo thu a. Min hmuh veleh min rawn pan a, min rawn kuah thlawp a. Nisha ang bawk khan a tap ve ta hawm hawm a. Engmah thil awmzia ka hre lo, ka bo tulh tulh mai. Delhi University ah MSc Zoology zirin hostel ah ka awm a, ka roommate ding erawh chuan History a la thung a. Kan hostel hi kan University tanga ke a minute 20 kal vel a ni a, ka nep chiah ah boys hostel a awm bawk a. Kan hostel tanga hla lo te ah Manipur hotel a awm a, chutah chuan a chang changin chaw kan va ei thin. Mizo chawhmeh siam tui thin khawp mai. Kan hostel hi building lian ve tak a ni a, chhawng hne a ni a, chhawng khatna chu dining hall a ni a, a chungah kan awm a, kan vaiin mi sawmruk vel kan ni. Dut leh chhuak hi an awm zut avangin a zat chiah chiah hriat a har deuh. Notice lam kan tam ber a, Mizo chu 12 lai kan awm ve a, a bak chu Naga leh Khasi leh midangte ni tlangpui, Bengali pawh tlem chu an awm ve bawk. A thianghlim a, tui a tam bawk a, room a zau tho bawk nen duhthu chu a sam ve thaw khat reng. Double room a nih vangin ka roommate Dingi hian kan luh hma atangin min sawm tawh a, keipawn i he lovin ka lo west a, Dingi hi Tlabung khua a ni a, kei erawh Ramhlun Aizawl khua ka ni thung. Mizo kan tam lutuk lo avangin awm chhun te chu kan inpawh tlang a, kan tang rual ve riau bawk. Ka room dawt chiah ah vai pahnih hian awm a, Anni te nen pawh hian kan inkawm thei viau. Hmeichhia chi hrang hrang awmkhawm kan nih avangin neuh neuh chu awm lo thei bik lo va, kawhmawh bawl deuh leh inla hrang deuh chu group khat an awm ve. Assamese ho an ni. A lang a pau chuan an fel viau. Mahse kawm dawn tak tak chuan an inti hrang leh tlat zel. Kawm luih ṭal lah kan tum bik lem lo. Nisha leh Sonali awm dan mak tak avang chuan nuam lo ka ti ru hle a. Dingi hi dawi zip ve deuh mai a ni a. Ani phei chuan a hlau ru hle tih ka hria. Kan warden hian dining hall bulah room a nei a, a fel viau na a, zanlaia zuk kaihthawh chu ka duh chiah lo a, kan vai pahnih lah chuan engmah a sawi an tum tawh bawk si lo, khum kan dawh zawm a kan riak ho ta ringawt a. Zing lam dar thum bawr velah chuan ka bula mu Nisa chu a rawn rak chhuak thawt mai a, kan harh chiang hlawm kher mai. Thla nga lai he hostel ah hian kan awm tawh a, Hetiang thil mak hi kan la tawng ngai lo. A ruala mi pahnih tichiaitu thil chu eng tak niang maw? Nisha, eng i hmuh? ka ti ringawt a. Nishai hian English a thiam lutuk lo va, Sonali lam chu va enin Hindi in a tawng ta zuah zuah a. Hindi hi a mi ka mak ka hre lo chu ni chiah bik lo va, mahse ka thiam lem lo. Dingi nen chuan kan hawi aa ho mai a. Mumang tha lo deuh a nei a, a mumangah chuan a ti a, a ngawi ta daih a. Sonali, sawi chiang teh u. Inawm dan hi kan hrethiam ve si lo a, a nuam vak lo ania. Tlem a chang deuh hian ka ti a, a ninawm tawh tlat. Chinchang hre miah lova an bula lo awm ve reng chu. Naktukah ka sawi ang a ti mai a, zawh luih ṭal kha nuam bik si lo. Ngaihṭha loh zetin kan mu leh ta a. Kan class ah hian kawm ngeih fal tak mipa ka nei a, a hming chu Santosh a ni. Assamese a ni a, Hindu sakhaw zawmtu ni. Class kan ṭan phat aṭangin kan inkawm ngeih ve tawp. Mizo an awm ve lo avang leh notice mi chu in la engemaw deuh deuh an nih vangin ka hnual deuh a, mahse hepa hi ka bulah lo thu in min rawn be nghal bawrh bawrh a, kei lah tawng ve duh barh barh tak ka ni a, kan nui dun nghal hawk hawk thei mai. Ani pawh kan hostel epa boys hostel ah khan a awm ve a, zingah gate bulah min lo nghak a, a thianpa leh ding an kal dun a, keini kan kal dun bawk a, Tlaiah kan bang rual leh bawk a, ka Mizo puite mit a lo kham angem aw tih chu ka ngaihtuah ve fo mai. Mahse thian kan ni a, engmah a awm lo. Nizan chu maw Sonali leh Nisha awm dan a mak lutuk a tiin thil thleng chu ka hrilh malh malh a, mak ka tih ve hmel hle mai. Mahse tumah hrilh loh turin ka ti a, a bu nghat a, Sir Hitler-a, a sual lutuk a Hitler-a kan ti tawp. Period kan kal lai chuan kan room ah chuan Nisha-i a lo lut hlawl mai. Ani hi chuan Geography la a. Ka lo meng phawk hru a, hlauh hmel zet hian min rawn melh a, Sir chuan a lo melh khui khui a, Chu pawh chu ngaihsak hmel a pu chuang lo. Mac, kan hawn a ngai, Sonali a buai a rawn ti teh ngawt a, ka tho vat a, Sir chu thil awmzia rukin ka hrilh a, a lo rem ti ve mial a. Santosh chuan min rawn zui ve nghal bawk a, kan pathum chuan hmanhmawh zetin hostel lam kan pan ta a. Sonali hi kan university ah a kal ve lo a, vawiinah chuan class a kal lo hrim hrim bawk. A room ah chuan an lo khat hmur a. Ka han sawi bilh ve leh hram duh chu ka mizia vang hian hnam dang ho hian min nel hma ve em em a, infakna lam ni lo se ka rilru hi a zau ve thawkhat a, tu pawh ni se min kawm duh phawt chu ka hnar ngai lo, ka be sawm peih viau zel a. Kan hostel ah pawh hian hotu enin min en ve a, kan warden pawn thurawn a rawn la ve fo thin. Tumah a huat lem ka nei lo a, mahse min hlat tum te erawh ka be luam ngai bik lo. Room chhungah chuan ka va lut a, ka thil hmuh chuan min bar a khaih chiang kher mai. Khum nghengin chhuatah a lo thu tung a, a sam chuan a hmai a hliah a chhup a. A mitmeng chu hmu thei chiah lo mah ila, a hma lama bang chu a melh tlawk tlawk tih a lang reng mai. A kurta hak chu a ban vei lama bul a, ding lama tlawn a, a ke chu a thi phung mai. A ke tin chu pali lai mai hi a tla a, a nat hmel kher mai. Vai ho dawi zep zia chu inhriat ka ring a, a tu amah chuan an lo hnaih ngam der lo va, an lo thlir ve ringawt mai a ni. Shonali, i tha em? Enge thleng? Tiin a sam chu ka va hui chhoh sak a, ka rei, a mit chu lo var vek a nih chu. Keipawh hnung lamah ka tawlh kir dawr a, mahse a maimi chhing ta a, ka va kuah a, zo leh zo lovin khumah chuan ka mu tir a, Nisha chuan min lo pui ve vat a, Santosa kha a lo luh theih ve lo avangin chanchin inhrilh leh turin an hostel min pansan a, mahse va biak ka tum hran hrih lo. Engtik a thleng nge tiin ka zawt hlawm a, Nisha note hawh turin ka kal a, Shonali hi a lo awm a, thil a lo chhu mawlh mawlh a, Nisha note ka enkual lai chuan a rak thut a, a eu ngawng ngawng a, khuma tlu a, rizai hi a pawm bet tlat a, mak ka ti lutuk chu ka ham haih vek, a tirah chuan a fiamthu maw ka ti hial alawm, Chuan na tih hmel zet hian a rawn tap ta vak vak a, tih ngaihna ka hre si lo a, ka thiante hi ka au ta ringawt mai a ni, an thiannu ve tho, Rani chuan a ti a. Amah pawh chuan hlau hmel a pu a, nizan lama thil thleng ka lo hriat tawh avangin mak ka ti lutuk lem lo. Sonali chu a mu khawng reng a, warden a lo lut a, mak a tih ve hmel khawp mai. Thil awmzia chu ka lo sawi a, damdawiin pan phawt kan ti thlu ta a, Nisha leh kei chuan kan va hruai ta a. Mac, ka rilrui ti buai reuh e, Santosa a ni. Mipa ngo lutuk lo sam kir chiat mai, sang ve tawk tak, sa pawh tha ve lampang a ni a, a mitmeng chu a fin hmel hle. Chu chu ka ngainat chhan tak pawh a ni. Vai changkang pawl tak a ni a, bialnu nei thin a, Angela-i nia kan senior a ni. A hmel tha kher mai, mahse a roommate te nen video tenawm tak an nei ta hlauh mai a, lesbian a ni tih a hriat rualin Santosa chuan a bansan ta nghal a ni. Keimah hi inbun ruah nan min hman thin avangin keipawn tihhlim ka tum nasa ve thin. Tinge a? Ih, ka ngai che. Ka lo nui mai a. Mipa thian hi ka ngah thin khawp a. Bialpai rawh pahnih chu ka nei ve tawh. Mahse ka zei vak lo nge min lo kawp zel a, rilru na deuhin kan inthen leh thin. Ngaihzawng lamah hian ka lerh lo a, awm ve tawp ang chi hi ka ni ber. Thiante ngaihzawng chungchangah erawh ka pui ve fo. Thian tam tak ka nei a, ka duh tawk ve viau tho mai. Zan khat chu club ah kan kal a, Shonali pawh ni thum hnuah tha takin a lo chhuak ve mai a, ani pawh kan hruai ve a, Santosa bakah mipa pali an tel ve a, Mizo mipa hi Santosa te hostel ah an awm ve lo va, ka thiante nen chuan beer kan in a, lam hi nuam ka tia lam turin Santosa nen chuan kan inkai lut ve a, nuam ti taka kan lam lai chuan hnung lam atangin min rawn dap a, ka lehhawi vat a, lubuk deuh sual hmel fahran Hmelchhe lutuk lo hian rui mitmeng deuh hian min lo en a, a la nui sawng zui. Ka ner khum a, ka lam leh mai a, a vawi hnihna atan min rawn nek pahin ka hnute rawn dek zauh a, ka insum thei ta lo, a kawrah ka pawt a, ka beng ta a. Thawm bengchheng tak avangin enge a sawi ka hre lo, a be bo nghal daih a, Santosa chuan zui a tum a, mahse ka dang thei hram a, a thinrim hmel kher mai. Lam pawh ka tui ta lo va, rei vak lo hnuah kan haw ta a, kalkawngah chuan Santosa chuan Kha pa kha hmel ka la chhinchhia lawm, ka la hnek khawp ang tiin ka thiante hriat ve loh turin a inhrosa a. Ho lutuk tiang kha chu thleng ve tur alawm, mipa ngai a nih loh vang a nih kha ka lo ti a. Thil ho mai mai a ni lo sin, khatianga an zuam ngawt che kha ka phal lo a ti thawp set a, ka va melh a, min lo melh ve chiah a, engemaw ti deuh hian ka awmin ka hria. Ka inbual lai chuan ṭe tuar tuar thawm chu ka hria a, ka hmul thi a tho suau mai. Hlauhna na men loh hian min rawn tuam nghal a, Nisha aw ang ka ti hle. Hmanhmawh zetin ka intleuh sawk sawk a, ka pe tek chhuak nghal a. Ka rin ang ngeiin Nisha a lo ni a, ka inthlak vat vat a, ka va buaipui a. Sonali lah chu za em em hian a nui uar uar a, Nisha chuan Sonali melh chungin rapthlak tih hmel zet hian a lo rak ruai ruai a, min hmuh rual chuan, Amah ni lo, Sonali ni lo, a ti tuau a, mang takin Sonali chu ka va en a. Ni e, Sonali hmel pawh ang lo, a mit chu sen rum a, a sam thur bum chu a phelh hiang. A mit hnuai lam chu a duk phei ruih bawk a, a rap awm lek lek a ni. Warden a awm lo vangin ka mang ang kher mai. Mizo thenkhat lo lut te chu ka lo bek bawr a, Haw u tawngtai mai ang u ka ti ta ngawt a. A vawi khat nan mi lu chungah kut nghatin ka tawngtai ve ta nih chu zahthlakah pawh ngaih theih tawh loh. Thian dangte pawh chuan tawngtai ve nghal a, kan tawngtai lai tak chuan Sonali chu awm hla viau. Nisha chu an room ah a riah ngam lo vangin kan bulah a lo riak a, mahse Sonali han hnutchhiah ngawt chu zia lo ka ti si. Ani lah muhil tui tak ang mai a ni sia, kan zawn phei a, khum kan dawh zawm leh a, kan mu ho leh ta a. Nisha engkim sawi rawh le, a nih loh chuan ka buaipui duh tawh miah lovang chu. Hmanzana thil thleng atang khan sawi tan la ka ti ta a, hmanzana thil thlen hnu khan ka zawh fo pawn engmah ni lo ka mangchhia vang alawm tiin a pha char char a. Shonelei lah tikhan damdawiin ah a awm zui ta bawk si, engemaw chu awm chiang a ni. Umm, nia kan sawi tawh nge, Sonali nen movie kan en dun a, chutia kan en mawlh mawlh lai chuan current a rawn thim thut a, midang room kha a eng vek sia, mak kan ti lutuk a, mahse rei vak lo ah a rawn awm ve leh mai a, ka pum a nawm loh avangin inthiar turin toilet ah ka lut a, ka inthiar lai chuan Sonali leh tuemaw inbe thawm ka hria a, mahse Sonali biak chu mipa aw ni tlat hian ka hria, a thum bul bul mai si, ka inthiar zo a, an la tawng reng avangin ka chhuak duh lo va, ka ngaithla ta ringawt a, mipa aw chuan i ti ngei tur a ni, i nunna hi ka duh chuan ka la thei, ka sawi apiang tiang che ti a, Sonali chuan tap deuh pur hian, Khawngaihin hetiang hi chu min tihtir suh a ti lawm lawm a, mipa tawng chu reh ta a, ka va chhuah chuan Sonali chu amah chauhin a lo awm a, bang lam hi a lo hawi a, ka ko a a lo hawi chuan a mitmeng chu a da va vek, ka sawi thiam lo, min hmuh awm hmel pawh hi a pu lo, mahse nui chung hian a lo thleng a lo thleng ta a ti ringawt a, engmaw lo thleng ka tih chuan Nisha tuma bulah sawi suang che aw, Thuruk ka hrilh ang che, ih maw kan room ah hian ramhuai a ching ve nia ti ta mai a. A fiamthu nih ringin ka melh reng a, mahse thu tak kher mai. Ka hlau ta viau leh nghal a, chuan rapthlak deuh hian a meng thut a, ka hlau lutuk kha ka lo tlan phei tawp ta mai ni. Chuan tih ngaihna ka hriat loh vangin a thleng ta ka rawn ti ve ringawt a nih kha. Chuan zanah khan Sonali khan sawi lo turin mitmeiin min khap nasa lutuk a, ka thian tha ber a ni a, ka sawi chuan nuam lo tih phah ka hlau a. Chuan mak deuh chu kan zan mut khan mu mang nge a tak tak pawh ka hre lo, eng emaw hian min zem chiai chiai a, Sonali leh mi pakhat hian min buan a, mipa chuan ka nghawngah hian a lo rek bet tlat a, mahse Sonali khan thlah rawh ka thiannu nih hi a lo ti a, min thlah hma khan ka mang ang lutuk kha ka lo au chhuak ta mai a ni, khatia ka au chhuah a, Sonali ka va en khan awmze nei deuh hian min lo mitmei a, Ka mumang kha hre vek a nih ka ring ta hial a ni. Dik tak chuan amah hi ka ṭih tawh, ka hlau ru ngawih ngawih. Room dangah insawn ka duh. Nisha chuan English chhum bung deuh deuhin a ti a, a thaw hawk a, ka khawngaih ang reng hle. Shonali chu tui takin a muhil bawrh bawrh ni mai hian a lang a, Dingi pawh chuan a hlau tih ka hre mai, kei pawh hi engteh ual ka ni bik lo. Shonali bulah ka mu a, mutthilh chu a har ve viau. Hostel kan luh tirh lai te kha ka ngaihtuah kir a, Dingi nen Mizoram House atangin kan inthiar chhuak a, hostel kan thlen chuan tlai dar ruk a pel tawh a, kan room turah chuan kan han lut a, kan inrem vel lai chuan Shonali hi a lo lut a, a vun chu a ngoin a no hle a, salwar eng hi a hah a, a sam chu phiar a, kei aiin a sang hret mai thei, a hnar ngul chu vai tih takah a sangin a zum tha hle a, a mitmeng pawh vai tih a hriat, a lo nui sang a, a hmeltha ka lo ti hle nih kha. Chutih lai chuan Nisha hi a lo lut ve lo a, amahin Shonali chu a awm a ni. Zanah pawh chuan min rawn pui a, English a thiam hle a, bakah a changkang riau. Middle class vel a ni tih a lang reng, an chhungkaw chanchin te a sawi luam a. A pa hi business man a nih thu leh a nu chuan restaurant a siam thu te, a nau hmeichhe pahnih an boral tawh thu leh amah leh a u chiah mipa an nih tawh thu te a sawi luam a. Ka khum lu lam bangah chuan Isua lem hi mawi deuhin ka frame a ka tar a, chu chu a hmuh veleh in Pathian hi a hmel tha ngawt mai a ti a, a nui ver ver a, Isua hmel tak tak a nih leh nih loh phei chu kan hre bik law. Room in hnaih te kan nih vangin kan inkawm ngeih chho nghal mai a, Nisha rawn luh hnuah pawh kan la inlen pawh cham chi tho a, hnam hrang kan nihna chu kan ngaipawimawh teh chiam lo a ni. Khatih lai khan Shonali hi danglamna nei awmin ka hmu lo va, mi fel leh kawm nuam tak, thil phal tak, hmangaihna la thu tak ve tak niin ka hria. A bialpa nen hian an inhau reng thin a, thik thu vangin mahse an inthen ngai chuang lo. A bialpa thlalak te hi a mutpui thin a, distance relationship a nih vangin phone an hmang tangkaiin an inbe rei thei thin khawp mai. Ka bula mu Sonali rum chiah chiah chu ka en vat a, a mit vun chung lam chu a phu der der a, ka sir lehlama mu Nisha lah chuan min lo sik ngar ngar, ka harh lo emaw ti ni ngei ang, a na phian leh nghal a, Sonali, Sonali, umm, min thlah rawh, kal bo rawh, Hindi hian a ti a, a kut chu hum ruh tlat a, a hmai chu a thle tawn sek bawk a, tihngaihna ka hre bik si lo, hlau chung chungin a samah chuan ka kek tho ta lawp mai a, a harh chiang ngang mai. Min rawn en hu a, tui ka intir a, a thaw hrawp hrawp a. Shonali, engin nge tibuai thin che? Amah khan, Tu amah maw? Ramhuai, Enga? Mak ti zetin kan inmelh kual a, lungngaih hmelh tak hian a kun reng a. Enteh Shonali, ramhuai a awm hleinem, kan Pathianin ramhuai te chu a thunun tlat alawm. Ni e Sonali, Kristianah lo inlet ve daih rawh, Dingi chuan a lo ti hmanhmawh a, a hlau hmel chu a thawp thei bik der lo. Chutiangin sakhuana lama kaih luh chi ni lo, ramhuai hi an awm alawm chiang takin ka hria a ni, a ti ta tlat a. Zep loah chuan kei pawn a awm chu ka ring tho mai, mahse kan hostel ah kher a rawn chet hi chu ka ring phak lo. Engtia tih chi nge? Ka hre lo. A thil min tihtir tum hi ka tih mai a ngai ang. Enge chu chu? In la hre mai ang. A mu a, rizai chuan a inlu khup ta daih a, Dingi hnenah chuan, Pastor Sanga kha pun mai chi niin ka hria ka ti a. In tat lut lo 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 zawk ang, buaipui tawh lo mai rawh. Mahse min rawn tibuai zel tho si se. A ngawi ta reng a. Santos, Hindu sakhuaah hian ramhuai hnawh bo nan enge in tih ve thin ka ti thawr a, mak tih hmel deuhin puja te an nei a, Baba puithiam ten bawlhlo hmangin an sawngbawl a, ramhuai chuan an hlau khawp mai a ti a, ka nui a za ru hle. Thil awmzia chu ka hrilh a, mandir ah hruai turin thu min rawn a, Shonali bul hnaiah a tam lo thei ang ber awm turin min ti bawk a, keipawn lo sawi puang lo turin ka ngen bawk a, gate kan thlen hmain min kai let thut a, kawngpui lehlamah min kai phei dawr dawr a, Chinese restaurant ah chuan min luhpui ta ngawt a, a chet dan chu mak ka ti ru kher mai. Tiang khan Mizo boys an awm ve thin em a ti a, a nui sang a, ti ve thin tho e ka ti mai a, Mac thil hriat chhuah ka neih zawk vang a nia. Zanin hi thla bial zan a ni a, chuvang chuan Sonali hnaihah awm lo la ka tia, hotel ka book sak ang che aw a ti ta daih a, tinge vai ho hian puithuna hi an atchilh viau le, ka nui ringawt a. Chuvang chuan maw min kaih let leh, ka va awi chiah lo e, chhuan lam dang i hre lo mi? Tak tak alawm, i chungah hian thil tha lo tak a thleng dawnin ka hria. Han sawi chiang deuh teh. Tuma bulah sawi miah suh aw. Ka putea fanu hi ramhuaiin a ti buai thin a, chuan amah buaipuitu ber a nau hmeichhia hi a hnuah chuan a that hmiah sin, midang chu tumah a ti na lo, chutiang chu i chungah a thleng viang tih ka hlau a ni. Shonali hian a rawn pur zel bawk si che a, a thu tak hmel kher mai. Min ngaihtuahna avang chuan ka lawm khawp mai. Mahse kei chuan Pathian te Pathian ka nei alawm ka ti rilru a. Santos ka lawm e min ngaihtuah a, mahse thleng lovang ka tiam a che ka ti a, ka kut a vawnna chu a thlah hmak a, mitmeng ngaihno bei vak lo hian min melh a, ka lo nuih var var a. Gate a ka luh dawn chuan Mac eng pawh thleng se min lo hrilh ang che a ti sap a, ka bu nghat a ka luhsan ta a. Sonali te room ah ka dak zuai a, Nisa chu a lo inkhung mek a, room dangah insawn a tum tih ka hre mai. Sonali chuan ngui takin a lo thlir reng a, min hmuh veleh chuan a han ding a, Han hrilh ve teh, ka hlawm lo tih hi mangang hmel zet hian a ti a. Nisha, tun tut tut ah chhuah kher a ngai em ni? Sonali pawh a zia viau tawh alawm, i khawngaih ve lo mi? ka ti a, min kai chhuak a zawi teh hian kan hostel ah a lar tawh lutuk Kei pawh min ring nghel vek tawh, chuvang chuan ka zahawmna humhim nan ka chhuah ngai ni, a ti sur sur a. Zahawmna chu engtin nge maw an lo teh thin le? A buaina saw thu hran, nanga thian tha berin i chhuahsan leh si chuan a natna saw a zual tulh tulh ang. Nisha, hospital a i hruai leh zawk mai ang u, ka ti a. Dinner ei hnuah Shonali chu hospital ah hruai kan tum a, naktukah a nu leh pa te pawh an lo thleng dawn tih thu te kan hria a, a thlamuan thlak ta deuh e. Nisha pawh chuan insawn a tum chu a thulh leh ta phawt a, mahse Sonali chuan hospital a kal chu a duh ta tlat lo mai a, Ka tha tawh alawm, engmah buaina ka nei tawh lo a ti a, a tang nasa viau mai sia, zanin chu en chhin phawt ila, naktukah chhungten lo thleng dawn tho bawk a tiin kan thulh leh ta a, ka pain min rawn bia a thil awmzia chu ka hrilh a, tawngtai nasa turin min fuih a, ka nuin a lo hriat chuan hmeichhia tih takah min lo hlauhthawnpui a, Mizoram house a riak mai tur ten min rawn ti a, Ka pa nen an inhnial bap bap chu ka ngaithla reng a, Bawihte, dawi thil a ni maithei nia, fimkhur rawh, a bul hnaiah awm miah suh a rawn ti ṭawk ṭawk a. Mawina a ringtui nih kha, ṭanpui ngaite chu ṭanpui zel tur, hlau reng reng suh Pathianin a awmpui tlat ang che u, ka pa chuan a ti thung a. Kohhran upa nge nge, pa zaidam deuh, huaisen ve tak a ni a, ka nu erawh hi chu mithi te hi hlauh chang a nei ve tlat ṭhin. Ka u hmeichhia hian ka nu chhun a, a dawih ve khawp mai. Kei erawh ka pa lamah ka kal hlauh a, hlau ve tho mai ila, eng pawh fiah duh tlat thin mi ka ni ve a. Ka Mizo puite room ah movie la turin ka kal a, Sonali chanchin hlir an lo sawi a, an hlauh zia te, amah hrim hrim pawh hi a rap awm an tih zia te leh a kaw chhungah ramhuai a lut nia an rin thu te an lo sawi bawrh bawrh a, zanin ah inriak ho leh dawn ami an ti a, ka lo bu nghat a, huai hi min tih hmel tawp. Lehlam takah chuan kan riah ho pawn chutianga hlauhawm em em in a awm chuang lo va, ngaih erawh a ti tha lo deuh a ni mai a, zanin bak kan riak ho tawh chuang lo vang. A chhungten an rawn lak chhuah hrih ka ring. Hospital a kan va hruai khan doctor te chuan tih vak ngaihna an hre lo. A chhan chu pangai leh vek tawh bawk sia. Movie chu kan en a, Nisha leh Dingi chuan checker an khel a, Sonali pawh chuan a laptop rawn chawi pheiin Hindi film Aamir Khan channa a en a, amahin a nui a nui a, zan dar chawm pakhat pelh hlekah a mu turin kan inpuahchah a, ka hmai ka phih lai tak chuan Sonali chu rawn lut ve a, Mac, nang chuan min hlau ve lo tiraw a ti a, a hmel chu khawngaihthlak lek lek, I hlauhawm lo tih ka hria alawm ka lo ti ve mai a, ka lawm e, nia tumah tihnat ka duh lo a ti sap a, WhatsApp group pakhatah thlahrang chanchin an sawi a, Hlau ru deuhin ka clear pawp a, data ka off a, ka phone chu lukham bulah ka dah a, ka sei sir a, ka bulah Sonali chu a mu a, a la muhil bik lovin ka hria, a kil berah Dingi a mu a, Nisha-in a dawt a, Sonali-i kei a sir berah ka mu a, khum a zau vak si lo a, insi chet a mut a ngai a, khua lum avangin fan kan on tlai var mai thin, ka khum bulah chuan tui ka inchhawp a, ka lukham sirah Bible ka dah bawk. Vawiina Santosa thusawi khan ka ngaihtuahna a luh ngut ngut a, thla lah chu a eng pum mai bawk nen zep lovah chuan ka hlau lo lem lo. Ngaihtih that nan Pathian hla ka ngaithla a, Andrew a sak, Min vengtu chu Lalpa ni tih hla kha ka repeat tlut tlut a, ka muhil siar siar tihah current a rawn thim ta thut a, Sonali chuan min rawn kuah chawi a, thawk pawh thu tha ngam lo hian ka meng kur a, Dingi leh Nisa chu an mutui hmel phian, Nisa phei chu a hnar deuh niin ka hria. Sonali khur ru zawih zawih chu ka hria, min ti hlau thar leh ta vek. Current chu rawn eng leh pup a, ka thaw huai mai. Ka thlan tla hluam chu ka hru fai a, pyjama leh tawnzau nen ka mu a, thawmhnaw ti hrep hrup nena mut hi ka thiam lo. Ngaihngam deuhin kan muhil ve thei ta hram a, Dingi, min lo chhan teh u, khawngaih takin min thlah rawh, tiin ka lo au tuar tuar a. Min bawh bet tlat tu thil rit tak chu ka lo nam chang chang a, ka beng bulah hian a thaw ham ham a, ka nghawng vel te chu a lo fawp kual a, ka dul thuar lai te chu a lo liak duai duai a, ka kawr chu a kut tha chak zet chuan a hlim chho a, ka hnute te chu a fawp dawk dawk a, ka hlauhna leh nuam ka tihna chu inzat thuak awm e. Dingi muhil tui lutuk hmel chu ka va hmu a, ka bula Sonali mu chu a meng kur ni hian ka hria, Nisai rawh a inlukhup tlat avangin ka hmu thei lo, Dingi chu ka ko vak vak a, a harh thei si lo. Sonali chu sih harh tumin ka ban a, a mit lianpui chuan min lo melh kul mai a, rapthlak zet mai hian ka hmai zawnah chuan a nui then thu a, ka hlau lutuk chu ka rak tuar a, lukham sira Bible ka dah kha ka hre chhuak a, lak tumin ka kut chu lek kan kan tum a, ka che thei der loh mai, ka thaw hlawp hlawp a, tinge dingi tal chu harh theih lo le, ka rak na sat sat nen, ka mang anna chuan a vawr tawp a thleng tak meuh meuh a ni, ka pa thusawi tawngtai nasa rawh tih kha ka hre chhuak a, ka thluak nu but but leh mumal lo tak avang chuan tawngtai reng reng ka lo ngaihtuah thei lo a lo ni. Lalpa min pui rawh, min pui thei tih ka hria ka ti a, chu ramhuai min delhtu chuan a thil tih lai chu a la chhunzawm zel a, ka kekawr a pawt thla tep tawh tiin ramhuai bawlhhlawh pa Isua hmingin kal bo rawh ka ti tuar a, a per leng lawp ni mai hian ka hria, min delhtu awm ta lo avang chuan ka thaw huai a, chutah kan bathroom a darthlalang kan dah chu a rawn keh chhuai a, Chu thil ring tak avang chuan ka mutna atang chuan ka tho chhuak ta hlawl mai. Ka harh chiang kher mai, chu mangchhia zet chu le. Ka khur nasa lutuk tih reh nan ka ke chu khum atangin ka hlang thla a, tui chu ka in khawlh khawlh a, chhuatah chuan ka ding reng a, ka tha khur chu zia awm deuh. Dingi chu ka mu mang ang chiah khan a mu tui hle mai, Nisha pawh a in lukhup a, Sonali chu zangthal zawngin a mu a, a thaw chu rang kher mai. Engkim chuan min tibuai tak zet a ni. Ka mu mang a ni lo aniang tih rinna ka nei a, ka han indap vat a, hlau em emin ka ding ngil zawt mai. A chhan chu ka bra chu ka hnute chungah lo tawm chho daih a, ka hnute leh dul vel huh hliam chu ten zetin ka nuai a, ka ṭah hi a chhuak ut ut mai. Ka luak chhuak lutuk chu bathroom ah ka va lut a, darthlalang chu ngai tein a lo la inkhai a, darthlalangah chuan ka hmel chu ka va bih a, ka rei keimah ka ni lo maw ka inti hial, ka hmai chu a dang var pap a. Ka mitmeng chu hlauhna hlir hian a khat bawk a, commode ah chuan ka luak ta bawrh bawrh a, ka ngaihtuahna chu fim hlawl lo va, eng nge thleng tih pawh ka chhut thiam lo. Room ka va luh leh chuan ka per dawrh thei hial. Shonali chu dingi chungah chuan a lo bawk a, rehlum a tum niin ka hria, chutah zet zawng ka mumang kha dawt a ni tih ka hre chhuak ta nghal a, ka aw neih zawng zawngin ka au ta tuar tuar a, Sonali chu rang takin a chhuk a, dingi chu khuh bawrh bawrh chungin a rawn tho va, a hamhaih tak zet a ni. Kan room kawngka chu rang takin ka va hung a, kan thiante chu tho phang hmel zetin an lo tlan mek a. Nui ri mak tak ka hre nghal, ka lehhawi vat a. Shonali chu khumah ṭhingṭhi hian a lo nui uar uar mai. Dingi chu au rawl tawpin a lo au ve bawk a, engkim chu rap thlak lutuk a, awm ngaihna hlawl ka hre lo. Dingi awn riai riai chu ka va dawm a, thi dang awm reng a ni e. Bible chu ka la vat a. Kan thian lo lut te chu hmui hup chungin an ding khur hlawk hlawk a, tlanchhiat inpeih at hian room chhungril pawh an rawn lut ngam lo. Bible chu khur ru der der chungin ka keu puat puat a, eng bung leh chang nge maw ka chhiar chuan ang le? Hamhaihna leh hlauhna inpawlh chung chuan engmah a ngaihtuah thei loh. Dingi hi va buaipui ru tiin ka au tuar a, Mizo thenkhat chuan Sonali melh hrek hrek chungin an va buaipui a, Sonali chu a nui tawh lo va, Chung lam a thlir a, a mit chu la var vu a, a sam a thlah hnuang bawk si. Warden a rawn lut a, a rak thawt mai. Ka hnungah ding a, Enge kan tih tak ang? a ti a. Hmeichhe hlang kan ni a, mipa chak leh huaisen kan mamawh a ni. Boys hostel lama va zual ko turin ka ti a, a rual khat chuan chhuak ta a. Bible chu ka zuk bih a, kum 19 ka niin ka piang thar tawh a, mahse hetiang indona hi vawikhat mah ka la hmachhawn ngai lo. Kan Pathian rintlak zia pho lanna remchang pawh ni se, hnawl ka duh. Vai ho lah chu a then chuan zun te hial an lo cheh hman nia mawle. Chhiar tur ber ka hre si lo a, Sonali chu a rawn rum tan ta a, a aw kha chu hriat tur a awm tawh lo. Mipa aw ni ta, Bible keng chung chuan, Kan pa, Vana mi, i hming za awm rawh se, ka ti a. Mizo tawnga ka sawi avangin min zawm ngaihna an hre lo a. Hnam dang Kristian te chuan Mizo tawng ni lo chuan min rawn zawm ve ta vat a, mahse Shonali chu a danglam chuang lo. Mipa ho lah chuan lo thleng har hrep leh nghal. Hospital ah hruai vat ang u. Ajay a, Boys Hostel perfect chuan a ti a, rap hmel zetin Sonali chu a melh run bawk a. Shonali chu va man ben tum a, mahse dawhkana nimbu vel nana ka hman chemte chu la vat a, min rawn hnaih hlek suh a ti thum ta chher chher mai. An tawlh let dual a, Santosa ka zawng a, ka hmu miah lo. Nagamis tlangval Kristian chuan a va hnaih a, a rosary chu a hmet niap niap a, Tu ngei nih? a ti a, Ramesh-a ka ni a ti a, Engvanga he nula hi tibuai ngei nih? Ka thu a awih loh vangin, Chu chu enge awmzia? Tih tur ka hrilh a tih duh loh vangin, Tunah hian chhuahsan nghal turin Isua Krista hmingin thu ka pe che, a huaisen tih a tawngka atang chuan a hriat hle. He nu hi ka chenchilh reng lo, Ka hmanrua mai a nih hi, ka in tak tak zawk chu midang an ni. Chu pawh ni se, i in tak tak leh he nu nun atang hian kal bo ang che. Isua Krista in ramhuai te hneh zo tawh. Lalpa, he ramhuai bawlhhlawh hi min hnehsak rawh tih pahin a rosary chuan Sonali chal chu a va nem ta a. Sonali chu a rak thawt a, a thal ta huang a. Hospital ah enkawl turin an zawn chhuak ta a. Nisa chu la inlukhup reng tih ka hriat chuan ngaihṭha lo takin a rizai chu ka han hawng a. Lalpa leh. A mit chu lo meng ru a, a lo thi khawng reng tawh anih chu. Eng thil chiahin nge min bawh buai ta le? Police station ah dingi nen kan inlan ta zak zak mai. Postmortem result ah chuan rehlum a ni tih a lang a, Shonali kawchhunga mi bak kha a ni thei lo. Police te pawn min chhuah zalen ve ta. Thahna chhan tur kan nei lo em atin ni. Kan hostel chanchin chuan mipui beng a thleng lo thei lo va, chanchinbu mi leh TV lamah ten chhuah ta chuai chuai mai. Kan Mizo pui Delhi a awmte chuan min ngaihtuah hlum em em a, kan pastor phei chuan an ina awm hrih turin min ti hial a ni. Mizo welfare ten min pe pawp reng bawk a, Mizo nih hi a va nuam tak em. Mizoram lamah ni se min tawngtai puitu tam tak an awm tih kan hria a, kan thla muang viau. Shonali pawh a chhungte an lo thleng ta bawk a, tunah chuan damdawiin a la awm a, a taksa chu zan khat lek chhung khan a lo chau hman viau mai. Thu zawh ngam pawl a ni lo. Nisa chu a chhungten a ruang an rawn hlawm a, ka khawngaih tak zet, ka ngai dawn hle bawk. Santosh, engvanga rawn lang ve miah lo nge maw i nih le? Ka tihpalh tak zet, ka haw kha. Angeli nen kan inbia a, a nun sima ka hnena lo let turin ka sawm a, mahse min hnial fit thla thak a, tuna awm dan ang hian pawm mai turin min ngen zawk mah a, ka thei bik si lo va, kan inhau hrep a, ka rilru na leh thinrim bawk si kha bar ah ka kal a, ka va in ta nghek a, ka chat thla daih alawm. Ka harh leh te chuan kan hostel gate bulah ka lo mu reng a, ka zah zia chu tu phiangsin nge khalai hmunah khan min hnutchhiah a ni, a ti tun tun a, ka khawngaih ve bawk sia ka ngawihsan ta a. Tlaiah kan project vangin an hostel ah chuan ka va kal a, hmeichhia chu kan lut thei vek a, kan leng ve zeuh zeuh. Kan subject a inan vang hian thil tih tur te chu kan ti dun mai zel a. A roommate Yadav a hi ka nel zawng a ni lo, hang deuh, mengrum thei deuh hi nia, a tawng ngai mang lo va, ngawi rengin a lo thu ve mai mai thin. Khami zan thil thleng kha chip chiar takin ka hrilh mawlh mawlh a, Yadav a chuan earphone a vuah vangin a hre lo turah ka ngai a. Ka taksa khawih dan vel ka sawi lai chuan Santosa chu lo nui deuh a, a bengah ka va put a, Enge nuih zathlak awm a, min khawngaih lo mi? ka ti a, Khawngaih e, mahse i hlau hmel tur ka mit thla a, ka nui a za lawm a ti a, ka tum hmak. Mac, khatiang kha incubus an tih ang chi hi a ni thei mai lo maw? Thlarau hur, zan mut thilh laia hmeichhia sex hmanpui thin ang kha a ti leh hluai a, keipawn chu chu ka ring ve tho, mahse Sonali kha a harh kur bawk sia, Sonali kawchhunga ramhuai kha a nih ka ring. Nia, chu thlarau pawh chu incubus a ni thei tho lawm, ka van hnek chak e a ti a, kan tih tur kan tih zawh hnu chuan zung turin bathroom ah ka lut a, Sidney Sheldon lehkhabu a neih ho chu ka la chhiar loh ho ka en kual a, Yadav-a chuan ka hnung lam atangin ka beng bulah a rawn tawng a, a thusawi chuan min bar a kheih kher mai, ka lehkhabu ban mek chu phek khat ka keu a, ka khup leh a, Santosh-a chu a rawn chhuak a, min thlah haw ta nghal a. Ka khawsik chu nasa riau mai, ka pang a rawn sa hluah a, ka taksa peng tin hi a na ngut ngut thin. Dingi pawn min mang an pui hle. Ni thum hnuah chuan in entir turin kan chhuak ta nge nge a. Ka chhungrilah hian min thamtu thil eng emaw ni hi a awm a, ka sawi chhuah theih loh min mawlh tlat tu chu tih kian ka duh tak zet a ni. Hospital ah chuan ni hnih lai ka awm ve a, ka thianten min rawn kan thin a, ka khua har vak lo. Sonali in min rawn kan erawh mak ka ti hle. A chhan chu damlo hmel a pu tawh lo va. Ka hmuh hmasak berah hmel pangai ang kha a lo pu tawh a ni. Mac, i chungah thil ka tisual a ni. Engmah kha ka hre fum fe tawh lo na a, ka ti hlau che a, hrehawm takin ka siam che a, ka duh vang a ni bik miah lo tih chu i hria ang tiraw? Inthlahrun hmel em em hian a ti a. Khatiang thu kha sawi tawh suh thian kan ni a, kan ni reng bawk ang. Nisha case kha engtin nge kal zel tih ka va hre chak ve. Kar leh thaw leh ni khian kan court dawn a, Ka ukil hi pafing leh rem hre tak a ni a, bakah Nisha kha ka tha ni lo. Chu chu nang pawn i ring bik lo vem? Nisha kha i that thei lo tih ka hria, mahse i chhunga awm thlarau sual khan a ti lui che anih ka ring. Ka hriat chhun chu maw, mi pakhat hian a lo bawh bet che a, mahse min thununtu vangin engmah ka ti thei lo. A kuna a mittui tlah chu ka lo hmu reng a, ka khawngaih hle. Nisa kha chu engmah ka hre lo a ni, ka ti tak tak. A thusawi chu ka ring thlap, engmah hriat ka ring lo. Hospital a ka awm lai hian Santosh a rawn lang zing hle a, eitur tui hnai tak tak min rawn ken thin a, a hlu ka ti khawp mai. Angeli nen chuan in a inbe ngai em? Ai, bialpa nei leh tawh alawm. Bialnu dang nei ve tawh mai la, Karisma pawh khan a duh em che kha, a la hun lo a ti mai a, vai ho tak hi chu a. Ka chhuah zan chuan thianten lo leng liam liam a, ka phone ri ral ral chu dingin min rawn pek pahin ve teh tlat a, in lo inbe thin elaw a ti a. A nui sang a, ka phone screen ah chuan Christopher tih hi a lo lang kuau a, tu dang ni lovin Shonali kawchhunga thlarau sual hnawt chhuak tu Nagamis kha a ni. Balcony ah ka chhuak a, ka va be sawr sawr a. Thil thlen atanga kar thum a liam hnuah chuan kan room ep chiah mi Geetai chu Shonali ang khan a awm ve ta. Sonali kha hostel ah a rawn let tawh lo va, an university hostel ah a insawn tawh a, an room chu tuma'n luah ngam hek lo le. A ruak ta reng a, kan room pawh hi Dingi chuan chhuahsan a duh hle a, mahse insawn buang bar vel kha ka peih lo a, thil thleng a awm tawh lo bawk nen. Damdawiin a kawm chhung kha chuan thiante room a riak ve thin a. Gita awm dan chu a thang chak leh hle ta mai a, a roommate in a chhuahsan nghal a, tichuan Gita vangin thlarau sual leh hur chu kan dah tha thei dawn niin ka hria. Gita chuan kan room a rawn luh chilh ta ngei e. Dingi mang ang tawp khawk chuan min chhuahsan ta. Mahse lo kir leh vat chu ka beisei. Thla pawh eng chho leh viau tawh a, Gita chu hospital ah kan dah hrih a, keipawh ka thian te tho mahnia inluah te bulah ka riak zeuh zeuh a, thlabial zan nghah tlawk tlawk chu a ninawm zawk hial. Thlabial hma zanah Gita chu kan la chhuak a, pangai takin a awm a, a dam ta maw ka ti hman hial. Thlabial zan chu kan thleng ta, ka thiante chuan min ngei lek lek tawh zawk a, mahse engmah an hriat loh vang a ni. Chet kan la thei tep tawh e, warden ka zuk hmu a kan inbiak zawh chuan fimkhur rawh aw tiin min ngaihtuah hmel takin min thlah a, thli chu tha vuk vuk a, mahse arsi pe tuar leh thla bial kulh chu ka en a, ka inngaihtuah thinrim a, zanina ka hlawhchham chuan ka hming hi Maggie ni lovang tiin ka inseh ruh a, mi pakhat ka call a, kan inbiak zawhah indona hmachhawn turin room ah chuan ka lut ta a, Gita chu dingi khumah a mu a, a mu tui hle mai, keipawh mu turin ka inbuatsaih a, Light ka off a, ka maimit chhing ta a. Thaw ham ham thawm chuan min ti harh a, tun tum zawng mang chhia ni ta lo. Gita chu nui sang a, a lang hmel tha kher mai. Min rawn bawh a, ka nghawng chu a fawp dan dan a, muhil ang chiahin ka awm leh tlat a. Min sawngbawl dan chu Gita kha ni lo tih ka hre thei. Gita kha chu nula zak zum leh thu tak deuh, tawng tlem tak a ni a, rilru thianghlim tak a niang tih pawh ka ring. Tuna ka chunga rawn bawk erawh hi chu Gita ni lovin amah kha a ni. Light ka on thut a, a meng phawk kher mai. Gita ngawi lawk teh, zu tlem lem phawt ka duh, nuam taka siam tur che chuan ka ti a, ka aw khur chu thup hram hram ka tum a, nui sen sen chungin ka chung atang chuan a chhuk a chhuat ah a ding a, tui ka in a, zu zawng ni awm takin almirah te chu ka hawng a, hrilhhai hmel thei ang berin, Aw, Gita, zu ka lo nei tawh reng reng hleinem, zan a la rei lutuk lo bawk a, ka thianpa ka va lak tir lawk ang aw, Boys Hostel a mi sawn nia ka ti sar sar a, a tawng lova mitmeiin min chhang a, ka chhungrila hlauhna chu a rawn hria ang tih ka va hlau tak em. Na, Santosa hi a phone a off tlat ka van ngei tak ka ti a, a lo nui kur kur a, number pakhat ka hmet leh a, zu min va lak rawh, khawngaihin gate ah ka rawn lam ang ka ti a, lehlam ami chuan ok ka hrethiam e a lo ti var a. Indona chu hei le. Minute thum vel ngawi renga kan thut hnu chuan kan room kawngka chu rawn kik ta a, Gita chu tho zawk a, makti hmel leh hrilhhai hmel a pu a. Kawngka chu ka va hawng a, Yadav-a leh Sanjay-a an lo lut a, lo lut turin ka ti a. An hmel a hmuh rual chuan Gita chu tawlh hnung a, mang ang hmel zet hian a phun bul bul a, Yadav-a chuan a chhip samah a ṭham a. Chuta Gita insiam chhe hmel chu tun thlengin ka mitthla ah hian a la cham ṭhin. A mitmeng lian zet chu a var vek a, a hmui chu ti sawi bui a, a ha chu then thu bawk a. Mahse Yadav-a chuan a hlau hlek lo mai. Sanjay chuan a rawn pui vat a. Rak ruai ruai chungin a tawlh hun hun a, a kawr te chu a phelh a, a hnute mawi tak te chu a ṭham nawk nawk a, ka lo en tlawk tlawk ringawt. Mipa pathum an lo luh belh a, hmeichhe ho pawh mutkawr nen tha bar zetin an lo tlan khawm hiang hiang bawk. Gita chun zawn a, Boys Hostel lam panin an kalpui ta a, ka zui ve zel a, kan warden pawh phur deuhin a rawn kal ve a, Boys Hostel chu a eng ut a, hall ah kan lut phei a, mipa ho chu thinrim hmel fahran hian an lo ding laih a, Gita ṭe tuar tuar thawm chu a zawi tial tial a, a rum ta ṭiah ṭiah a, dawhkan sei puiah an mut a, a chauh hmel kher mai, a rawn meng diar diar a. Enge thleng a? Hlauhthawn hmel zet hian a ti ta a, A kut ka lo vawn sak a, nelawm thei ang berin ka lo nui a. A bula mu ve mi pakhat chu ka zuk melh a, mak ti zet hian min rawn en a. A bula mu chu a rum vak vak a, a inseh ruh a, a ke leng vak vak bawk. Yadav-a khan a zuk thing nawk nawk a, a rawn meng chhuak ta hlawl mai. A mit chu a sen rum a, min rawn hmuh chuan thinrim hmel zetin a ner sawk a, ka lo nui mai a, ka va pan a. Le Santos, thudik kan ngaithla duh ania ka ti sap a. Santos-a ka rinhlelh tanna chu. Sonali buai zana rawn lang ve miah loh kha a ni a, a tuka chhuan lam kha ka awih lo hul hual. A chhan chu zu pangai a in ngai lo tih hre chiang tu ka ni a, Angeli pawh kha ama then zawk a nia, rawn biak a tum pawn reject hmak hmak thin a ni. Beer chah thlak pui tur khawp chuan a in tam a ngai dawn lutuk a, khatianga harh vang leh phur khan a tho thei lo tawp ang. Chuan an hostel a ka kal khan ka rin dan chu a rawn ti nghet ta hmiah mai, Yadav a thu min hrilh kha. Santosa hi mi hur tak a ni, hlau rawh a rawn ti nih kha. Mahse ka la ngaihruat thiam chuang lo. Lehkhabu ka hmuh hma kha chuan engtia tin zawn tur nge ka hre lo. Lehkhabu ka hmuh khan a kawmah chuan pitar hmelchhe deuh thla lang a, ka keu a, dawi thiam tih ringawt hi a lo chuang a. Santosa lo lan tak avang khan ka khup leh ta nih kha. Khami zan khan Yadav-a nen kan inhmu a. Ani chuan thil thlen zan khan Santosa chu a mutthilh hmak thu a sawi ngei a, zu rim a nam miah lo tih leh tuma biak miah loh thu a sawi a. Bar a kal te chu khawi lam a muhil tui lutuk a, thil thlen lai pawh khan a thang harh miah loh thu leh a hnua a rawn harh chuan thinrim hmel em em a a kut a hum ruh dan te muhil tawh lova bathroom a a tawm khawvar thak thu te a sawi a, tinge mihur i tih ngawt ka tih chuan I pic en chung hian zantin masturbate a ti thin. Ka hre lo amaw ti niang. Ka muhil tawh niin a ngai thin zawk nge i hming te lam thin a, zan khat phei chu Sonali ka ni, Sonali ka ni a ti vak vak a, bathroom a a awm lai a nih vangin a awm dan tak chu ka va hmu thei lo a, khat atang khan dik lo a awm tih ka hria, i tan a hlauhawm thei dawn a hriatna ka nei ta tlat a ni tiin a sawi a. Tichuan Christopher-a kha ka be ta a. Santosa chanchin lo chhui turin ka ngen a, Yadav-a chuan engkimah min pui thei bawk. Anjali te hostel-ah kan va kal a, a lo rui hle mai a. Mihur ka ni lo a, lesbian ka ni hek lo, ka roommate te pawh khan ni lo. Khami zana thil thleng kha a mak em a ni, Susani kha rui lo va, min rawn kuah a, a tawng lo rap zetin ka lo nam kiang a, mahse tum lui zel a, room atangin ka tlan chhuak ta tawp a, engmah ka la sawi duh lo. Santosa chiah ka hrilh. Tichuan a zan leh ah khan Santosa nen kan leng a, beer kan in a, ka taksa chak loh vang nge ka rui ta lutuk a. Santosa chuan hotel a riahpui min tum a, mahse ka thianpa Sunil a ka ko a, ka inthlah haw tir ta a ni. Santosa khan vawi tam tak sex min hmanpui a tum thin a, ka hnial zel thin a. A chhan chu ka la virgin asin. Khami zan khan ka chat thla hmak a, engmah ka hre lo a ni. Tichuan Susani khan a duh tawkin min sawngbawl ta nih kha. A tap pur a, ka khawngaih hle. Khawnge Susani kha kan hmuh thei ang? Haha, in hmu duh a maw? A bo tawh. A thi tawh. Kan video leak out zan atang khan a zak lutuk kha a khua sik ka ti tawp. Kei lah ka tap reng bawk si. A ti nih loh thu leh hetianga ti tura thununtu engemaw tak a neih thu a sawi cham chi a, ka lo awisak duh si lo. FIR ka theh luh avangin police in an rawn la ta a, tap zawih zawih chunga a lo lehhawi chang chang kha ka mitthla a cham reng thin. Chumi zanah chuan lawk ka pa riak a, mahse zinga an va hmuh chuan chunniin a lo inawk hlum a ni. A tap hlawp hlawp a, Tinge a va lar lo ve? Police ho te chuan an thup tlat ang chu, an kut atanga thi a ni miau va, mahse keimah vang a ni. Ka thian tha ber thusawi kha lo ngaihthlak sak ila chuan a la dam awm si a. Kan hriat duh chu kan hre kim ta, mahse Santosa chu inpuan tir a ngai si a. Engtin nge chet a lak leh ang le tiin kan thli thlai reng a, ka rin ang ngeiin Hindu kulmuk Geetai chu a rawn thlang leh ta chat a nih kha. Sonali pawh kha Hindu kulmuk leh ramhuai hlau em em a ni thin. Hetianga rawn chet lehna chhan tur chu a thil tihah a la hlawhtling lo tlat a, bakah tu pawn thlahrang thil tihah an ngai tawh miau va, a tan chuan ramhuai anga awm zui zel chu a remchang tlat a tin ni. Ka hriat thiam loh pakhat erawh chu tinge midang hmanga min tihbuai a tum tlat le? Keimah a lo lutin a che ve thei lo tihna em ni niang? Santos, sawi rawh le ka ti vin thak a, ka thinrimna chu so sang viau mai. Engkim kha ka tih vek a ni. A chhan chu phuba ka la anih kha. Hmeichhia hmangaih ka nei a, nasa takin ka atchilh a, ani pawn min duh a, kan hlim dun thin. Mahse vawi leh khatah ka hlimna chu a bo ta daih a, chu ka hmangaih ber chuan mipa dang, mipa dangah pawh ka thian tha ber lakah min phatsan a. Ka hmangaih ber leh ka thian tha ber sex hmang dun lai chu mittui tla chungin ka thlir a, ka tawp vek. Engmah pawisak ka nei tawh lo. Kan khuaah ka haw a, ka pi ka hmuh a. Ka pi hi kan khua Rampur chuan an hlau a, an khung hrang tlat thin. A chhan chu dawi thiam a nih vang a ni. Ramhuaite nen hian an inzawl thin a, thil tih theihna pawh a nei thin. Tichuan ka pi chu nasa takin thil min tihsak turin ka ngen ta a, mahse midang chhiatna turin a dawi chu hman a duh ngai lo. Mahse tupain mitui tla chunga ngenna chu hnial harsa ti ta niang dawi chu min zirtir ta a, lehkhabu a nei a, chumi hmang chuan thlarau a ko chhuak thei a, in awi lo mai thei. Mahse thu dik a ni, lehkhabu nen chuan khawpuiah ka rawn chuang chhuak leh a, ka bialnu leh ka thianpa laka phuba la tur chuan ka inpuahchah ta a. Tihsual palh chuan thih thei a nih vangin ka fimkhur khawp mai. Tichuan thlarau hur incubus ko chhuak tur chuan ka chhampual tan ta a. Ka tih dan chu ka sawi lo mai ange, thenkhat ten in lo ti ve ngawt palh ange. Ka bialnu chu zantin incubus nen ka inkawm tir ta a, a mizia danglam tan ta a. Hetianga incubus nena an inkawm lai hian kei chu muhil ang derin ka let thin a. A nawmna vawr tawp kha ka lo tem ta thin a ni. Tichuan ka thianpa chuan ka bialnu awm dan mak tak avang chuan a kalsan ta mai a. Ka bialnu rilru na lutuk chu a aa ta hial a, a sai lamah tunah pawh la awm mek ang. Ka thianpa chungah chuan ka thinrim em em a, tichuan keima thlarau ngei chu ko chhuakin ka thianpa kaw chhungah chuan ka lut ta a, ka sawi sa a, nasa takin a tawpah phei chuan inawkhlum turin ka nawr lui a, a thih hma chiahin ka inpuang ta a, ngaihdam min dil a, a sawt tawh lo. Pangai taka nun ka hman chho leh theih ka ring a, mahse a lo ni lo. Ka piang sual ta zawk a ni. Hmeichhia ka hmuh chuan pawng sual chakna in ka khat thin. Anjali kha vawi tam tak mutpui ka tum thin a, mahse min hnar fit thla thak thin. Vawi khat chu a thianpa Sunila bulah Santosa hi a dik lo ka then dawn, midang ka nei dawn tih thu hi a lo sawi a, ka thinrimna rawn nek pawp leh ta. Incubus nen inkawm tir ka tum a, mahse chu aia zahthlak zawk tur tawn tir ka duh vangin a roommate leh Incubus chu ka inkawm tir ta zawk a. Susani chu a danglam ta zel a, Tichuan khami zan an mualpho zan khan Angeli chu ka chhuahpui a, a beer in turah damdawi ka pawlh a, riahdunpuiah ka sawm a. Mahse min hnar leh tak avangin a tawp thlen ka tum ta a ni. Ka haw a, mandir piah inruakah khan ka lut a, keima thlarau ngei chu ko chhuak lehin Susani chu ka luhchilh leh ta a, camera ka sit tir a, engmah hre lo Angeli kha Susani kut hmangin ka sawngbawl ta a nih kha. Ka tisa chakna hi a tawp hlei thei lo a, Ka rawp telh telh a, mahse mi tha leh mi zahawm taka min hmuh avangin theihtawpin ka insum thin. Mac, nang nen kan han inkawm atang khan ka engkim i ni a, ka ta ni la ka duh tak zet a ni. Mahse chu chu a rem dawn lo tih i tawngkam leh awmdan atangin ka hria a, ka huat vang che leh ka thinrim vanga khatianga che kha ka ni miah lo. Ka it ngawih ngawih che vang zawk a ni. Incubus nena inkawm tir che pawh ka phal lo va, dingi hmang khan i taksa kha chen ka tum a, Mahse dingi kaw chhungah khan ka lut thei miah lo, Kristian in nih vang a nih ka ring ve ringawt a, ih maw Mac, min duh phawt chuan ka sakhua pawh hi ka kalsan ngam asin. Sonali kha ka luh chilh a, mahse mak deuhin ka thunun hlei thei tlat lo a, hlauhawm deuh deuha awm tir kha ka duh dan a ni bik reng reng lo. Mahse engkim kha a khirh vel vek, zana thil thleng kha, i chungah bawka tenawm taka sawngbawl tumtu che kha incubus a nih kha. Khatih lai khan Sonali ah khan ka awm a, hrehawm ti ru takin ka awm asin. Ka hlawhchham tak avang khan ka beidawng lo va, vawi khat tal chu ka ta nih tir che ka duh a ni. Gita hmangin ka vehthlem leh che a, Gita kha chu thunun a awlsam hle, a bak chu inhriat kha. A hmel khawngaihthlak tak avang chuan ka hnual ve sawt thei mawle. Mahse min tih hrehawm dan zawng zawng ngaihtuah chuan engmah ni lo. Tinge Nisha kha i thah kher? Chet lak ka tum apiangin a lo harh ziah vang a nih kha. Ani pawh kha thah ka tum sa lo, mahse a harh vang mah mah a ni. Tunah chuan Sonali pawh a filhim thei tawh ang chu. A nih Rakesh, kha kha enge awmzia? Ka hming dik tak a nih kha. Ka thil tawn teh hrep chu awi har ka ti ngang mai. A pawi ber chu i thlarau kha Setana hnenah i hralh tawh a. Dawi thil hi Setana nen a inzawm tlat a, nang pawh dawi thiam i nih rual khan Setana ta i ni nghal tihna, thlarau ko chhuak thei khawpa i thawhrimna leh i dawi hla chhampual te kha finna leh thil tih theihna vang a ni lova, Setana fa i nih vang zawk a nei thei nih kha i khawngaihthlak tak zet a ni. Isua Krista hi lo hre hmasa ni la chuan Khatiang dawi mak leh rapthlak tak kha i thlang hauh lo ang le, Christopher-a chuan dam thlap hian a ti a. Police ten an rawn hruai lai chuan min rawn melh trawk trawk a, Santos dam takin le, mipa in thunun thei tak hi kei chuan ka ngaina a ni, ka ti a, ka hnungchhawn ta a. Ka la awih thei chuang lo. Khatiang dawi chak lutuk kha thingtlang Peter khan engtin nge hriat thei ang ka ti a, ka pu pawh hi dawi thiam a ni, a theih tih ka hre tawh alawm, in sakhua vangin i awi lo nih kha, a theih zia chu naktuk atangin ka lo hmuh tir dawn che em ni? Yadav-a chuan a lo ti vawt rai a, ka lo mur sung sung mai.